Hei kan fapa hi zanin chu lo haw tlai deuh a, dar riak leh chan ve a ni dawn tawh a, khawi kal kha? Sesawngah. Sesawngah. Sesawngah shooting an han nei a, a rawn haw vang vang a kan inah a rawn tlang nghal a ni. Chuan chu mai ni lo a, hmani khan scooter thar a dawng a, A scooter thar a scooty maw thenkhat chuan scooty an ti hlauh a a scooter thar kha a la kawl hman lo kan garage a dah daih zanin ah kan lan tawh ang aw lan dawn lan nawm leh dawn tih vel chu ni chaw kan ei a e ete scooty chahbi kha mi lo chhar a maw ti ho hi inah ka haw kha maw a key spare hi min zawt a ni ka nau ka nau kan ka bula awm sawn. Chahbi spare te hi an chhung tir ve lo nia. Hello ti ho hi chahbi spare ni lo ni hei chi ka hmu ka ti. Kawngpui ah ka lo thlauh. Mahse an van nei thla Zote hun dan lo pe maw. Zote hun dan lo va dah tawp a. Khan. Sesawng ah film a han chang a, han zawh lawk deuh emaw han ngaih deuh hlek hlek. Zawh lawk deuh a. I chang tha em? Chang tha e. Amaherawh chu ka chawnpui te kha film star pangngai vek an nia, film pawh then te vawi sawm chuang lo chang tawh ni tunlaia an hman lar em em Duama te ho te an ni a, amaherawh chu an fel a, ih ka tih dawnah khanin hei heti heti hian i tianga an tia tikhanin ih. Min hrilh zel a maw? Eng nen expression ei zawng zawng te nen khan tikhan min hrilh a, ih a nuam hei ka vawi khat tihna a ngan ta film tlem a englo deuh chuan mahni khan ka chang a ni khat ni khat ah khan film kha ka zo vek chuan hei tun tum chu a nuam a lo fel em I film vawi khat chan na tawh a a film ang hrim hrim chu vawi hnih na in house ah khan Ka tel bawk maw? Chuan vawiinah thil kan sawi lawk. Pu Vanlal Sailo nen kan in kawm a vawiinah kan chhuak dun a. Sailoan a rawn bia che ni maw? Aw a rawn bia a phone a. Sailoan lo gospel a a lut chho tura hi a lawm thu kha mi hrilh nasa mai vawiin chu a lawmawm khawp mai. Tin ho te kan sawi lawk. Tu rilru mah kan tina lo tur a ngai ila, phone call ka dawng ta zat zat mai a, hei tunah pawh hian vlog ka tum chiah lo a, mahse a remchang em a, an ni ho te chu kan inkawm zing a, ih tunlai phei chu kan content hi ni ringawt mai, kan zin dun a, kan zin haw tangin hei kan in lamah ih a rawn phei zing ti mai ang, kan inkawm chawt a ni, Pathian remruat a ni ang kan ti mai a, khilai kan zinna velah te kan ti ti tih te kan sawi a, chuan. Gospel chungchang te kan sawi tih vel kan sawi tak ah chuan fans lam nge ka hre lo, fans lam lo te pawh aniang a, phone call hi ka dawng a, then chuan min rawn hau a, RS a hi i fuih pawr a ni te min ti a, eng pawh ni se keimah vang a ni lo, keimah vanga Pathian hla sa tur lam a ni lo a, ih amah ah Pathian in hna thawk a, chu chu a tumna rilru a rawn nei chho tihna a ni mai. Mahni mi phei chuan in mi rawn tina khawp mai, fuih pawr a nih kha tu min ti a. Mah niminah pawh min rawn bia a, vawiinah pawh min rawn bia, message te ka dawng a tikhan. Mawi deuh a ka zawn a. Aw, chu chu kan sawi fiah ve mai mai nih chu. Helai kan vlog kual vel mai mai tak ah chuan. An lo bia rest, keimah vang an lo draw. Nia, amaherawh chu hei Paman Sawma patling a nia, takara Pathian mi nia. Kohhran mi a nia, ti mai ang. Ka sawi tir lo hle tak a. Samsei mi. Aw, Samsei mi a nia. A pa che hnam. Amaherawh chu i pa dinhmun atanga a rawn thlirin gospel kha chu yes, min duhsak ber, min duhsak pui ber a ni. Khang te pawh chu ka han sawi a, i theih tawp min chhuahpui a tum a, ani pawn i tawngtaina lamah leh hemi i ka keimah ina ka sual chhoh tur zawng zawngah Te pawh aniang hei, mahni ah kha pu sawi lo hming a rawn sawi lang a, mi rawn call hlawm mai kan film chhan lai nia maw, mak kha ka ti khawp mai a, chuanin enghanin a rawn sawi a, an hun lai te mi rawn hrilh a, khatinga kohna a dawn chho dan te leh pu sawi lo hianin lo leng rawh tawngtaina hun te kan nei dawn nia min ti hial a ni, khawp chuanin an rilru a lo kan lo. Na leh hemi mi a gospel zawng kha lut turin min lo lawmpui em em a, ka lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a, a chhan chu ka dinhmunah hian ding ula in nih ve tho ka ring. Chhan chu Pathian malsawmna ka ka hmuh fiah ang hian min hmuh fiah pui ula chu ih hei ai hian in la puan chhuah nasa hi ka ring zawk mah a ni. Aw tichuan kan ti tiang zawk hian ka rawh. A dik alawm. Tine, kan sawi duh pakhat, a sual e, a tha lo e ka tina lam a ni lo a, thi zau deuh a kan thlir chuan, kan thlirpui chuan, kan thlirpui danin tiang love song khawvela a tal reng chuan emaw ang, a nunah pawh hneh loh chin a nei maithei. A chhan chu Mihring hi vengtu a ngai. Gospel a sak avang khan a tha a tha hnuai dawn tihna lam ni loin khami khan eng emaw chenah a nun hi a ven ka ring. Love song hi sual a ni lo. Mahsela inthlah dahna chin hi a awm tlat love song ah chuan. Chulai chu kan thian ka lo ti ti pui tam tak tawh chinah te te ah te thil kan share a ih A fel lutuk ka zinpui a, zu pawh in lo maw kuhva rah pe pawh in lo. Kha lam kha chu nia kan sawi vak lo ang ti tawh a, nakinah a hunah kan hre chho zel ang a, eng pawh ni sela gospel hi sa rawh ka tih vanga sa tur a ni bik lo a, marawh chu ih Khi tah kan zinna ah te, kawngah te, kan mutna ah te, kan kalkawngah te ka sawipui ve a, chulaiah chuanin ih a hma daih pawn a rilruah pawh a lo awm thei tah khan tute maw khan min rawn phone in min rawn hau hau tawh lo ula te ka ti. Min lo ngaidam deuh teuh. Kei chu ka kham tawh ania, ei deuh rawh se. A mukbang hi duh leh kan en ang a. Chu ka ka chaw kal lo zan in chu maw bawng soup kan hmeh tui khawp mai. Chawhmeh dang chu a awm vak lo. Zan in chu ti ti phung leng mai mai a ni kan vlog hi. Hei hi nizan khan a inbil lawm. A nizan hmasa zawk a mi. Aw hei a ke a ke te kan tuam ve. Aw. Psychiatrist pan a ngai. Physiotherapist. Umm. I film chang kha i status vel kha ka lo en a maw? Thing ah hian tauh tak tak a mi? Nge ti der? E, a ri tawng kha. A ni maw? Tawng a ti mi? Ehe. A ni maw? Chawi kan ti fel ang a, Albert a ti lo ka lang tum a. Zanin chu kan englo lo ang, ka vlog chiam peih lo. Umm, i a khua te sik ve deuh, a zin chau. Hepa zai thiam ka dil duh ka lo ngaithla char char a nichin khan. A zai thiam tuk. Eng, ai ni lo e, ni lo e, ka vawi khat hriatna a ni, Dave Fendley hi. Puar deuhin chaw kan ei a, zai hi nuam a ti hrim hrim avangin kan zai dawn. Vlog lo mai a kan zai dawn tho a. I puar a, ka puar a. Mahse ka pum hi ti tauh deuh ni zanin chu hei. Hei chhi sang lur a hla enge kha fuh chiang lo maw tih kha a lar pui a chuan hei chhi sang lur a hla tho enge kha kha hmasa rawh A sam hi zaninah kan tam dawn a ni. Umm, kan tam kawi vek dawn. Aw, mak khawp mai. Kawlh dawn. Ka pum a ti teuh a, dik lo tlat. A rawn ri ruk ruk. Aw, hei kan la lawk aw. Kan lawk nge. Aw, zai turin i fit tawh em? Aw, ka fit e. I'm ready. Kan chawina rei tawh tho lawm tawh. I'm ready. I'm ready. You ready? I'm ready. Lo i sa tel teh ang. Pu Joseph zan in la phuai maw? Yes. Ka lai tlangval kha. Lalpa i khawngaih na. Lo bik teh. Ti kha. Sawi leh sawi hnu. Ahh. Gospel a sanghai tawh nge mawni ka hre bik lo a, tunah pawh kan ina awm chungin a pa Albert-a te an lo kal ve leh chiah e hei. Yes, a ngai te te, a ngai te te. Hei hei hei, ka ngai a leng hmasa nia. Lalpa i khawngaihna. Hei ka zai lawk dawn. Zai lawk dawn. Lo la be chu su aw. Chu pawh kha. Hlute i lo i lo englo chuanin punishment veng chhuk a ni mai. A sam ai mi ui ang. Kan ina rawn len chhungin phone zai tura sawmna a tawng ta zauh zauh a tunah khan chuan a chhan dan ka hrilh ang cheu. Pathian hla sak thei ngem a ti ta tlat mai. Chuvangin a tan har dawn lo a niang. Khatia tih zel la chhan kha enge min hrilh lawk teh tawi teh. A chhan chu chu i ka thu ni lo a, Pathian thu thu nia. Amah chu keimah ina ka remruatna ah hi chuanin keimah lamina ka remruatna ah hi chuan April thla April thla hi chu close ka tum lo. April thla ka tih awmzia chu tunah March ania March thla pui kan ta a. March thla a ka program hi chu Love song in. Aw Pathian in a pawh ka dil tho. I a amah chuan eng nge a lak lawh a chinah te pawh a rawn ti tawp mai thei kha chu ka hre lo a. Mahse April thla tir atang hi chuan. April a rawn luh chiah chuan Gospel ah i kal tawh dawn. Gospel ah ka kal tawh ang. Kut lo beng ve ro. A chiang ta e. Zela Rosanga'n April thla ni khat atang chuan Pathian hla sa tawh dawn. Ka va lawm em? Ti ve ngawt ila aw a lawmawm ka ti. A tha e, a ropui e. Chuan a lawm nan zan inah hian Rohlu Isua ka nei. Love song ah HCC Sanglura'n fuh chiang lo maw a lo phuah a, chumi hmang chuan Hi ta awm a, HCC Sanglura hla vek Rohlu Isua ka nei Gospel atang dawn chiah tun atangin umm rawh aw kan invuah fel ange aw lawk aw. Hei kan zai tan hma lawk zuai Hlutea a lo kal a hei Hlutea hi Hlutea lo hawi teh. Hei Pu Albert-a fapa a ni. Pu Albert-a hi kan vlog velna zawng zawngah hian tlangval emaw an lo ti a, tlangval emaw in lo ti nge. Hei a fapa a nih hi Hlutea mifel, Hlutea of the great. Chuan helai hian Tebawi Pu Albert-a nupui a awm ta a nih chu. A hmel chu a ti lang kher lo mai aw. Lo bye bye lawk. Aw hei hi Pu Albert-a nupui a ni. A nei hmel chhe lo em em a ni. Chuan hei a Tetei a ni, hei au Chrissy a ni. Aaa. Kan zai ang. Aw awle. Hei nia ka lo sawi fo tawh angin gospel hi i luh chho ka tum a. Keimah ka hriatthiam danin Pathian kohna nasa tak mai ka dawng ve a. Engtikah nge eng hunah nge ka fix lo a ka hre thei lo a. Amaherawh chu a rei tawh lo ang. Gospel, full gospel a ka kal hi ka ka rawn kal hun tur hi a rei tawh dawn lo a ni tih kha an sawi a ni. Chuan Rohlu Isua ka nei tih hi ka rawn sang a, thenkhatin ah hei eng nge niang hetah a khawvel chuan hei tunah ka fel ta luai ka tihna a ni lo a, amaherawh chu hei te ka ti chho ve bek bek dawn a. Tah chuan in eichhawm dawl chhoh te pawh ka ngai dawn viau in ka hria a ahh ih hemi hla ah pawh hianin eng nge ka lungkham ang eng nge ka zawn ang engah nge ka mang an ang le khawvel zawng pawh hi bo mahse rohlu Isua ka nei tih a awm a ahh. A tha em em mai a, chuan chu tunah hianin keimah tawn chinah ringawt pawh hianin thil tam tak mi neih loh tam tak hi ih ka dawng ve tawh a, mi tena an neih phak loh kei ah thingtlang pa ve mai hian kan dawng ta deuh char char a ni a, heng ka hmuh chin atang ringawt pawh hianin Pathian ropui zia hi lang chiang em em mai a, chuvang chuanin tun pawh hi eng emawni danglam tumna leh mite mit. Hmuh a eng emaw ni tumna lam ni lovin Pathian malsawmna hi ka hmu chiang em em mai a, chuvanga Gospel lam tin zawn pawhin ka ni tih kha kan sawi zuai a ni e, Rohlu Isua tih kha kan sang e aw. Enge ka lungngai ang Enge ka lovang Engange ka buai fo vang le Khawvel mawina zawng chan dawn mai la Rohlu Isua ka nei. Ka hlau lo, ka ui lo, engkim pawh chan dawn mah ila. Ka hlau lo, ka vui lo, Rohlu Isua ka nei. Khawvel ropuina mawina tinreng nen sanna ka lo zawm thin te. Chan in nei dawn lo mai la. Rohlu Isua ka nei. Ka hlau lo, ka ui lo, engkim pawh chan dawn mah ila. Ka hlau lo, ka vui lo, Rohlu Isua ka nei. Enge ka lungkham ang, enge ka zan ang, engange ka mang an ang le. Khawvel zawng pawh hi bo dawn mah sela, Rohlu Isua ka nei. Ka hlau lo, ka vui lo, engkim pawh chan dawn mah ila. Ka hlau lo, ka vui lo, Rohlu Isua ka nei. Rohlu Isua ka nei. Ale, lo mai. Chuanin leh maw pakhat sa leh la tawh. Aw hei he lah hi ka lo sa tawh a youtube ah pawh khan en tur a awm ang a ihh ka duh em em mai a hetah hianin a hma khanin hei keimah kha ka in ka inhmu fiah thin a ni he lah hian maw ih khawvel hausakna te heng zawng zawng chu kan la tute pawn tunah te pawh. Pawisa hi kan mamawh tawh bik lo ni lo, kan mamawh tho a. Amaherawhchu a pawimawh ber chu van, vanah khian engzat nge tih kan hruai luh ang tih te kha a pawimawh a ni. Chuvang chuanin hemi hla hi kan rawn sang a. Chuanin lo ngaihthlak lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Khawvela lawmna ka zawng a. A nuam lam a piah ka pan thin a, hlimna thuruk chhar chhuah ka tum lai, ka nun kawng ka lo bo a ni hi. Aw Lalpa min ngaidam la, kei misual hremhmun ma bak mai hi. Chhum zinga i rual a chho ve a. I kianga len ve ka nghak lel le. Kan chenna khawvel bawlhhlawh hian engtianga nasa inzawng ila. Lawmna min pe thei lo tih ka hre ta. Isua lam a hawi kir a hun ta. Aw Lalpa min ngaidam la. Kei misual hremhmun hma bak mai hi. Chhum zinga i rual a chho ve a, i kianga len ve ka nghak lel le. Khawvel hausak na hui tumin hming thanna te ka lo ngai hlu a. Khawvel nei tum a thei tawp chhuah lai ka dinna hmun ka Lo hai a ni. Aw Lalpa min ngaidam la, kei misual hremhmun hma bak mai hi. Chhum zinga i rual a chho ve a, i kianga len ve ka nghak lel le. I kianga len ve ka nghak lel le. Kan lawm leh e. Heti Pu Albert a ngaihdan ka zawh dawn aw. Bapui, hei RS an gospel hi luh chilh deuh ta tak tak chu ni mai a, i lawm em? He lawmawm khawp mai. Ne amah amah berin ka nge decision ka siam tur ania. Anin a siam chuan keini lo sawi ve phak awm lovin ka hria. Ka lawmpui e. Hlute kan zawt ve lawk. Hei RS an gospel a sa dawn ta a, tunah hian i lawmpui em? Lawmpui maw? A chhan sawi teh le. A mawi ang. A mawi ang aw, a mawi ang a ti. Aw, aw, hetah zai chawlh banana a ni. Thawk kan ti nal e. Thawk kan ti nal a. Zai tawh lo ang mahse tiraw zai chu ka peih tawh lo kei pawh. Tuna i hlasak phei kha chu chhum zinga ti kha ka ti tak khan ka hawi khat hmeh na ni maithei. A hla chu ka hria mahse khawt ka hre vak lo maw. A mahse i sak tluan tho kha. Vaite hi lawm em URS a Gospel sa turah chuan. E ka lawmpui khawp mai. Umm Pasailo pawh lawm. Umm tihian kan zai ho leng a reilote ah thingpui kan in ang. Aw hei zanin ah hei a pa te inah ka leng leh maw chuan khaw takhan a pute Albert a awm bawk a chuan ih a nuam thin khawp mai tian ih zai ho na te kan ti a. Eh a nuam thin khawp mai chuanin ih aw sawi thiam lo chaw te ka ei a hei nuam khawp mai puar aw a nuam a ni. A nuam lo kan ti lo a ni. Aw a nuam lo tih kha a nuam lai chuan Helai ching chaw hi kan ti tawh dawn a chhan chu kan zai anga thingpui te kan in anga bak chu cut a ni tawh. Bye bye ule kan lawm e.